Ka deuh tak chuan a thep hmel. Ni 31 December 2025 zan a ni a, kan chhungkua ho in hei ar kan hem a, ar pahnih kan hem a ni, lian dun bawk a, kan ei nghek dawn a ni, kan musician pahnih te an thiam hle. Pakhat hi doctor ni mai tur, pakhat hi pastor, senior pastor pension hnai tawh an thiam dun khawp mai. Heta hi director pension tawh a nia. Home minister. Home minister. Heta hi hotu ber, thu ber hi pawh pension tawh an chhuan awm hle. Pathian rawngbawla pension ngat an ni. Tah hian inchhung lampangah lut lawk ila hei te pawhin thil tui tak a siam tur a ngai ila heng hi kan in tur te an nia te te mut chhuak pawh hei meng hram hram ni e. Hei Lalthiami a ni hi Lalthiami. Like, subscribe, comment, share. Sweet deuh a nuih tur Rasgulla. Ka nu muhil mek a ni. Upa tein a veng a thlamuan thlak hle. Good morning. A khai kha zo thinlai a fan good morning ta raih mai. Abite Hello. In la lang ve lo a Boya mami nen. Thim lo a in eng phet phet tho. Tikhan voi khat leh aw. Heta ka rawn lang aw. En phet phet na. Kan musician hnung atangin. E tikhan in hmel tha hlawm tawp. Hmm. Ka lang ve dawn lo in lang ve lo mai ang lo lo. Ngai lo. Ka aw lang alawm. Ika ka lo lang ve lo ang. Ka la rei tawh e kan aw vat dawn aw. An che sual nghal a. Ui, i tha phik phek lutuk i tlangval lai ang tawp. Like and subscribe. A pawimawh bawk a. A pawimawh tawp. Share. Ui, a va eng tha ve aw ti hian. Ti khan eng emaw a bul ṭhen a bul ṭhen lo a sei tawh. Vawiin hi 2025 a ni tawp ni ber a ni a. Ah, 2026 a ni hmasa ber zawk a ni tawh zawk. An tan nghal der. Tan nghal der. An che. Oh, an che. An che. Arsa. A la ri lo. Hmasak ber. Hei pate te a ni a, aw lang ve duh e. Keimah hi tun mai a video a la tu kha ka nia. Bye rawh ule. Bye. Bye bye. Bye bye. Bye. Biang nal nal rawn. Sang 25 bye bye. Bye bye. Mittui nen ka fang chu hnu. Kan musician pahnih thiam tur mai. Nia, khi kan zai tak tak ang. Thiam bawk. Chatuan ram nuam kan thleng theiin Bethlehem arsi eng. Kum sang ni leh 26 lo in tan zan a ni e. Khawngaih kal dawn. Like and subscribe pero like and subscribe pero ka nu chu muhil hrih mai ni.